O cross Pathian thil ti theina pusang lian thanga hla J.Lalrosanga-Aw tak maya sakha yan ngai thla hole don tiang O cross kavangai sang che em anan zai wanga Pathian hla biga phei chuan mitching chung mewa anan zai hi chu karon feel vong zel keima chuan mo a thiam na tuklat an che dong thing Krista thi na chu ka thi na lal pan min sa Adam mi shina subin thai ko sang e chua min di boral ta si cross Pathian thil ti theina cross ka vangai sang che Statina athive to kesua thole Krista na chang ngei he din hun hi lo man ita chua asiam che hi haider donem ni cross Pathian thil ti theina cross ka vangai sang che Krista thina athive to te chua thole Krista na sang ngei he din mun hi lo pan ita e chua
siam chi I haider dolim ni Oh crows Pathian thilti thena Oh crows ka vangai sang che Alpan Faklang Nasong gospel rock asak point mi thinlung ne thei riau hen asa thiama tin lane ma sakpo hian mi thinlung khoi zara tur hen asa thiam tat ani rosanga awahan danglam em alhasak across Pathian thil ti theina ti hla ron sakpo hi mi thinlung ne wong thin kut beng vak hlam lo ma se thinlung hian a feel theini Mihring hi kainin ang lo khopa hetia hnem taka an zai te hianin then khata chuan a thok na lo mai thei then khat ve thunga chuan hmuna hian thut hmuna hian anon feel vong an thinlung hi a khoi zar thin ani chung tiang chu mihring te din hmun kan ril ru po ni a zai ten thinlung le ti tak zata Pathian hlan sa an midan chin vanga an zai hianin amut a hen min chen tir bi klat zel cross thu chu boral mek te tan chuan atna ni si keini chandam mek te tan chuan Pathian thil ti theina ni abaro pui em du tok phatang